Hei hi All India Radio, Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Silian Sangpuia. Ram chhung hmun hrang hrangah Covid 19 hri kaiin pun chho leh tak avangin ngaithlatute fimkhur tur leh hridanna la kim turin kan ngen cheu a. Kum 15 leh 18 inkar te tiamin midangte pawh hridanna an lak theih nan pui thin ang che. Covid 19 chi thar Omicron chu buaipui awm tak a nih mek avangin hmai tuamna vuah midang hnaih loh kut leh hmai tihfai te lo ngai pawimawh zel ang che u. Covid 19 chungchanga hriat duh nei leh Kaihhruaina mamawh tan ram pum huap helpline number bial pakhat pakhat pahnih pathum pakua pasarih pariat bial pali paruk leh pakhat bial pasarih panga bakah Mizoram tan pakhat bial pahnih te biak pawh theih reng a ni e. Tunah chuan chanchin thar lungaithlak chhunzawm ang u. Darkar 24 kala chhung khan Mizoramah hri kai zariat 75 hmuh chhuah a ni. Mizoramah nitin Covid 19 hri kai thar an pun chho leh tak avangin Mizoram dinhmun a thlamuan thlak loh thu Health Minister Doctor Al Thangnanova inkawm khawmna sawilan a ni. Manipur-ah Covid 19 hri kai pung chho mekin darkar 24 kala chhung khan mi 58 in an kai tih hmuh chhuah a ni. Nimin khan ram pumah chipai te ni Army Day hman a ni. Darkar 24 chhung khan District pakua Covid 19 hri kai thar 175 hmuh chhuah a ni. Hri kai leh kai lo endik zawng zawng hi 4,124 a ni a. En zat atanga hri kai hmuh chhuah hi za zela sawmpariat point pakhat paruk a ni. Hri kai hmuh chhuah thar zinga zanga sawmli pakua hi hri kai tih lang chhuak an ni a, lang chhuak lo 326 an ni. Hri kai tawh zat hi 1011 chhiarpuia mihring awm zat atanga chhutin 10,000 zelah mi 38 awm ang a ni a, mihring nuai khat zela Covid 19 avanga nuna chan tawh zat chu 52 a ni. Tun thleng hi chuan Mizoramah Covid 19 chi thar Omicron a lo lut tih finfiahna a la awm lo a ni. Mizoramah nitin Covid 19 hri kai thar zat tun hnai kar hnih chhungin 15 leh 20 inkarah a awm leh tak avangin Mizoram dinhmun a thlamuan thlak loh thu Health Minister Doctor Alal Thangnganova nimina Mizoram Covid 19 dinhmun thlir hona tarlan a ni. Tunah hian Covid 19 inkaihhruina thar a hma aia khauh deuh zawk chu kar khat vel hman a ni tawh a. Hei aia khauh leh zuala kal a harsat tawh rih avangin mitinin SOP zawm thata tih tur leh tih loh tur te uluk taka zawm a tul tih sawilan a ni a. Mizo zingah zunthlum thisen sang nei an tam avangin fimkhur a ngai takzet tih sawilan niin hri an kai hnua inhre chhuak an tam avangin mitinin mahni hriselna dinhmun chik a tul tih an sawi bawk. Meeting a thusawitu IDSP Nodal Officer Doctor Pachawluma Sawma chuan tun dinhmunah Mizorama hri kai an endik zingah hri kai thar Omicron hmuh a la ni lo tih a sawi a. Ram pawn atanga Mizorama rawn haw 242 an awm tawh a, foreign atanga rawn haw te ni sarih quarantine hnuah RT-PCR hmanga sample test sak an ni a. Positive 60 hmuh chhuah tawnin sample test hmabak 29 an la awm a. Positive te sample genome sequencing tura thawn tawh zingah Omicron hmuh a la ni lo a ni. Tun hnai Mizoram pawn atanga rawn lut zingah chawh rualin nitin Covid 19 positive 38 hmuh chhuah ang a ni, a ti bawk. Mizorama kum 18 tling chin vote nei thei te hming chuanna final electoral roll 1022 chu nimin khan Mizorama district tinah tlangzarh a ni. Electoral roll tlangzarh taka lan danin Mizoram puma voter awm zat chu nuai riat sing thum sang thum zali 26 a ni a. Nikum January ni khata draft electoral roll tlangzarha voter nuai sarih sing kua sang riat 227 aiin sing thum sanga za sawmkua pakuain a tam zawk a, a punna zat hi 4.22 a ni. Tun dinhmunah Mizoram puma voter awm zat chu nuai riat sing thum sang thum zali 26 niin mipa nuai li sang li zakua 67 an ni a, voter nuai li sing hnih sang riat zali sawmnga pakua chu hmeichhia an ni thung. Mizoram puma service voter mipa sang li zakua 75 leh hmeichhia 86 avaiin sanga 61 an awm mek a. Tunah hian Mizoram puma polling station 1247 a awm mek bawk a ni. Deputy Chief Minister Pu Tawn Luia nimin khan Integrated Command and Control Centre for Aizawl Smart City Limited chu Old Secretariat Building-ah a tlawh a. Integrated Command and Control Centre for Aizawl Smart City Limited hi khawl a ni a, ram chhunga khawpui za a Smart City project a lo hlawhtlin theih nana hmalakna a ni. Sorkar laipuiin MOU a neihpui Dell India te nena tangkawpa khawl bun a ni a, Trinity Consultant Firm chuan a enkawl hna leh Technical Assistance hi kum nga chhung an pe dawn a ni. Integrated Command and Control Centre hi khawpui chhunga administration tha leh felfai thlentir tura data feed tu khawl lian leh decision support system a ni a, khawpui chhunga traffic te, khawpui himzawkna tur te, information and response leh sorkar dan siam chungchanga mipui te zirtirna petu a ni dawn a, heng bakah hian AMC huam chhunga solid waste management system tichangtlung turin bawlhhlawh paih dan leh bawlhhlawh paih motor te kalkual dan. vil theih a ni dawn bawk a ni. Bjp Mizoram State President Pu Vanlalhmuaka leh bjp hruaitu dangten Larsap Pu Harir Babu Kambhampati chu nimin khan Raj Bhavan-ah an hmu a, Mizoram chhunga hmasawnna hna hrang hrang thawh mek te, Prime Minister Scheme Mizoram chhunga kalpui a nih dan te bakah Mizoram chhunga smuggling a biakin dan lova kuhva ro a sumdawnna nasa lutuk te an sawipui. Pu Vanlalhmuaka chuan Mizoram chhunga National Highway, NHIDCL kaltlanga Kilometre 730 chuanga siam mek te chu a hun taka zawh a nih theih nan harsatna awm mek leh awm thei te hrilh a. Hetih rual hian National Highway siam mekah hian Mizoram leilungfa contractor ten an thawh ve theihna atana Central sorkara a thlen tawh chu bawhzuipui turin Larsap chu a hrilh a. Barebi to Sairang rel kawng siam mekah hna a muan lutuk avang leh rel kawng sialna ram neituten harsatna an tawh mek te Union Railway Minister hnena a thuthlen tawh pawh bawhzui turin Pu Hmuaka chuan Larsap hi a ngen bawk a ni. Larsap Pu Kambhampati pawhin bjp hruaitute chu an thuthlen hrang hrangte chu en zui a, a tul anga hma lak ngei a tum thu a hrilh a ni. Zpm Working President Pu K Sapdanga chuan nimin khan Champhai Press Club-ah chanchinbu mite a kawm a. Pu K Sapdanga chuan Mizoram sawrkarin Senior Officer thenkhat a siksawi zinga tel Champhai DC leh Kolasib DC te chuan ngaihven an hlawh fal a, a chhan chu transfer chhanah hian thil dik lo inthup lian tak inphum a awm ngei a mipui ten an hriat vang a ni, a ti a. Champhai DC sawn chhuah chhan chu naupang chenin an hre dik vek a, Champhai leh Kolasib DC te transfer i thuneitute lungawi lo inhrosakna ni ngeiin a lang a ti a. Sorkar tha lo hnuaiah chuan dik tak leh tha taka thawktute an chep a, sorkar kawng daltu-ah ngaih an ni thin a ti bawk. Pu Sapdanga chuan Mi tlemte hlawk tumna vanga mipuiin an tuar thin chu pawi a tih thu sawiin mi dik leh tha mipui thlamuanna tem harsatna an tawk chu hreawm an ti tih a sawi bawk. Zpm hruaitute hian Mizoram Police Duty Outpost leh Assam Rifle Duty Outpost pawh tlawh nghalin tun hnaia sawi hlawh tak kuhva smuggling chungchanga thil awm dan leh thlen dan te a hmunah kalin an en nghal a ni. Chanchin thar hi All India Radio Aizawl atanga puan a ni. Manipur-ah Covid 19 hri kai pung chho mekin darkar 24 kala chhung khan mi 58 in an kai tih hmuh chhuah a ni a, sample test atangin 7.1 in hri an kai a ni. Darkar 24 kala chhung vekin mi pahnih an thihpui a, state chhunga vaccine pek tawh zat hi dose nuai 23 chuang a ni a, hei bakah hian invenlawkna dose hi sanga vel pek tawh a ni bawk. Prime Minister Narendra Modi chuan mipuite chu kumina zirlai nu leh pa te nena An inkawmna tur, hun buatsaih tur, Pariksha pe charcha inziak lut turin a sawm. Pu Modi chuan thalaite nen inpawh taka inkawmna hun tha a nih thu sawiin, an hmachhawpte harsatna an tawhte leh an hmasawnna tur ngaihtuah huna a nih thu a sawi a. Zirlai leh an nu leh pate nen khawvel zirna kalphung thar lo hriatna tangkai tak a nih thu a sawi bawk a. Pu Modi chuan exam a hnai chho va, hetiang chiah hian Pariksha pe charcha pawh a hun a lo hnai ve zel a. He inkawmna lo tel te chu rilru hahna awm lo exam chungchang an sawi ho pui dawn a ni, a ti bawk. Nimin khan Rampumah sipai te ni Army Day hman a ni a, hemi pual hian President Ramnath Kovind, Vice President M Venkaiah Naidu leh Prime Minister Narendra Modi te chuan sipai te chibai an buk a. President Kovind-a chuan sipai leh Sipai bang te chu duhsakna hlanin India sipai te chu ram himna turin an pawimawh hle a ti a, remna awm theihna turin sipai te hian rim takin an thawk a, huaisenna nen an ram tan an inhlan a ni a ti bawk. Vice President M Venkaiah Naidu pawhin sipai te leh an chhungte Army Day chibai a buk a, Pu Naidu chuan ram tana an inhlanna leh huaisenna te avangin an hming a thang mawi hle a ti bawk. Prime Minister Narendra Modi chuan sipai leh sipai bakah an chhungte zawng zawng Army Day pawlin chibai a buk a, ram venhimna tura sipaite hnathawh chu sawi sen a ni lo a ti a, ram chhung mai ni lo ram pawn thlenga remna vawng tura an thawhrah chu hriat reng tlak a ni a ti. Chanchin thar chher tih tawp nan a tlangpui. Darkar 24 chhung khan Mizoramah hri kai 175 hmuh chhuah a ni. Mizoramah nitin Covid 19 hri kai thar an pun chhoh leh tak avangin Mizoram dinhmun a thlamuan thlak loh thu Health Minister Doctor Arlal Thanglena hova inkhawmah tarlan a ni. Manipur-ah Covid 19 hri kai pung chho mekin darkar 24 kal chhung khan mi 58 an kai tih hmuh chhuah a ni. Nimin khan rampumah sipai te ni Army Day hman a ni. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.